Tho la eng rawh, mu la thim rawh. Mite chuan chhunah ei an zawng ber a. Nang chu chhun ai mu a, zanlaiah choka i pan. Zanlai ei zawng zo chuk chu an tih mek che hi. Zu zuar vawk ang mai i hap bawrh bawrh a. Thlalak dawnah i paṭul leh si ṭhin. Futsal khelh ni ah fit hlek loin i fet leh em em ang a. In enfiah teh ang aw. Ekhai, Lal Joseph, nupui nupui ṭha tak i ni thei meuh ang maw? Nang pawh Lal Thianghlim, I la thianghlim zel ang tiraw? A mak e aw van lal zar zova te in rui tlat zel a. Buaipui lo tur zawk kan buaipui hi kan ram buaina a ni. Malsawmtu aiin a malsawmna kan Pathian a. Social media vangin kan social lo mek zel em ni? Zoram pangpar hnawlin an thuriam kan chawi sang tlat a. Mahni Indian pui kawppui nei te meuh pawh hnam phatsantu kan tih laiin foreigner pasal nei te kan ngaisang si em? Beng si ka ngaihtuah a ngai. Nula leilung rahna rei tawh. Scooty leh ui te bak buk nei. Sam tikir leh mai thei te hi an fel a nia. I ngaizawng zel ang u. Tun aiin inneih kan hma a ngai. Chim rala kan awm loh nan. Kan ram hian pianpun a mamawh a nia aw. Kristianna leh kan hnam humhalh nan pa ho khan khumpui lamah homework in nei. Tak tak, lerh lam a ni lo. Hei hi hnam thil a ni. Hetiang kan nih mek laiin Lal Melody a te hian chhungkhat pa ber chan in lo tum zel chuan kan pung thei lovang. Ih maw nula, a tawk chauh hrethiam la kan duh. I sexy lutuk hian mo atan an it lo thei che a, i inchei lutuk hian chawm zawh loh che an hlau thei bawk. A thu hrim a, hmeltha lutuk suh, pathlawi chanvo ni awl te nia. Sum i nei anga, hrin loh fa erawh i kawi duah mai ang. Enteh, social media a i rilru hah zia i tarlan fo hian rilru hrisel lo emaw an ti thei che a nia. Khiang awi a, pasal i neih hunah chuan maw fel hle mah la, lalna te, thuneihna te, rorelna te chhawm lut lul suh, i tlawh darh vek mai ang. Nunmawi, hawihhawm leh taimak hian hmel a ti tha zual a nia. Nula te u, nupui tha tak ni turin i inbuatsaih zel teh ang u. Waiwai bawl chauh thiam lo la, eirawng bawl pawh thiam ang che. Tlangval te u, thlang ang che u, piangthar dik tak, chhungkaw chhehchhawl keimah ang chi hi. Free advice a nih chu. Mizo tlangval pawh thawh harh a hun e. Piangthar reng mai. The Rock a inngheh dan hi a nghet lo. Mithi sign board a coming soon in awm nual a nia. Hawh u, zu inkhawm bansanin biak inah inkhawm ang u. Ih maw, RV lama down thin te hring nun a down hma tlangpui i hriat reng kha. Kha, kha ta mi kha, i ha kha a holiday mah mah em aw? A sehhlum tu emaw an ti palh ang che, bansan rawh. I sah dah dah la, i meizial zial la, i hri khar khar la, bawi ata zalen teh. Tichuan, Bawih tiin ka kuah ang che. Ruihhlo tel lo ram thar din turin i ram hian a ko che. Tun ang ringa kan mipa te in inthlah dah chuan kan ram hi rumin a la khat ang, min thihsan tawh suh u. Chem ni lo. Silai ni lo, thiamna hmangin ram i zoh teh ang u. Intodelh hi laipui aiin a kah a na a, thiamna pawh ram hnuk a ni. Kan thlarau mine te hian kan nitin hna thleng mawlh teh se. Thalai, tho la eng rawh, tu emaw tal nih ve tum rawh. Chapal buna hman ni leng leh ring ngaw. I buai lo lutuk hi i chhung tih an buai a nia. Vawi hnih kan vul dawn lo. Hmathlir neiin thawhrimna kawr i ha ang u. Mi fel pakhat hian danglamna nasa tak a thlen thei a nia. Hawh u, Zo kut chhuak, Zo thluak, Zo finril hmangin Zoram mai ni lo, India ram i al teh ang u. Mahni seh mualah theuh theih tawp chhuahin hak i zo teh ang u khai. Fam kap hleian a ram tan thil tha ti loh mawlh a hlau ang khan ka ram hi enge ka hnutchhiah ve ang tih rilru puin ram tana fa hrin man awm tak nih i tum theuh teh ang u. Kut hnathawktute thlantui hi a zahawm mang e ti ru. Engtikah nge an thawhrim phu malsawmna an dawn ve ang le? An chanpual laksaka inchhek arbawm kan awm a nih chuan Pathian Thlarauin khawih thar mawlh cheu rawh se. Kohhrana rawngbawltu suma rinawm lo nui rupia thin kan awm em? Sim hlauh teh. Eiruk thinlung pua politics khel kan awm em? Bang ngam rawh. Chhungteism, Lainaism a hneawm, a thiam leh phu te ding chang rawh se. Thil hi a mak thei khawp mai. Rai tura vulh kan vawk a ching a, rai lo tura vulh kan fanu a rai thung si. Buaipui lo tur zawk buaipui hi chhiatna hmawr a lo ni. Hnampuiten inah home an din laiin keinin khawdaiah home kan din. Hawh u, chhungkaw nuam siam turin inchhungah i kir theuh ang u. Ram leh hnam siam tha turin chhungkuaah bul i tan thar leh teh ang. I chhingthi ang u. A laiah Isua dahin Hmangaihna ram thar i din ang u. Khitah, vanah khian chhungkaw bil a awm tawh lo vang an ti. He leia kan chen ho theih lai hian i inhmangaih hle mai teh ang u. Thiante u, he tlangah hian, Biate tlangah ngei hian, a khua leh tuite tana fam ngam Lalhuaisen kai ruma a zal a nia. Amah iangin hmangaihna hian kan hnam kai harh mawlh teh se. Dikna te, rinawmna te, taimakna te kan ram tan kan hlan theih chuan chung Pathian khian mal min sawm ngei ngei ang. Hawh u, i tho ang u, eng i chhuah ang, ka ram hi sawichhiata a awm tawh loh nan Lalpa keimah ah hian bul tan rawh ka lawm e.